January ni somthum ani a Kristian Ṭhalai Pawl Guwahati Pastor Bial te chuan conference voi som hi pangana le Silver Jubilee Lawmna kan hmang dona voin hi Palai hlawhtling hi ani a tuna changa hun rei lo te a Palai te an hlawhtling khawm dona kan video te milo en chun som sak lel turin kan nge na cheu Kunahan kabulahan nulala sang zuali auma ani hi Lumding Branch Assistant Secretary le Bial Committee Member ania komna hun toite kan lo ne don ne in lo thleng twang em tre na in hun man dan te le ma jong min shil thei kan ron thleng twang khop mai kan ron chhuak khan zing dar som pakhat le minute som train khan ya ma ro chu kan ron chhuak khan som le chan ve khan kan ron chhuak ka train na delay te wang hian kan ron thleng tlai te te ka amai ro chu Pathian zarah tuam takin Guwahati kan ron thleng theia chuan train chhunga hun him om tak mai te kan hmang theia kan nuya kan in tiama thil chi sang sang vai pazar vai pa mix ang te kha kan eya chuan badam ti vel te chuan thil chi sang sang kan eya ni man lo mom ve ron thleng twang te ani in branch member zat min shil tuna taki chuan ming ziak zong zong chu mi som ni le pakhat kan ni a chuan tuna Palai ron kal zong zong kha mi som pakhat kan ni a bial pui pa ne hian mi som pahnih Lumding atanga local thei kan ni chanem takin ron kal thea ban lo ve in tun conference kan man na tura in pa cha na tle ma jong min shil thei ngem hun enge mo chen member te kan tlema wang hian pon lama om te kan ni deu veka in chut yanga in buat saina hun tha chu kan nei lawa mai ro chu zan lama te la zirna hun te kan mang thina chuan kan thei top chhwa in hla te kan zir ani ti kha kha zong kha kan in buat saina ni se in pa cha na sa le ni ti kan lo sha he conference him le lom ta kai man thenan du sang na kan thara ni po kan lo be tuna Lumding Branch member me cha tle ma jong kom na hun kan lo ne don ni ming min lo shet coming to dal ram be sei midang hi kal han te ha zung zung wenga in pa cha na tle coming to dit la rin nungi ni kan phak to nga chuan kan nin po cha la to kan phak to nga to kan ti ve na sanok no ka zana ti ti hen ha sir te kan nei ve chi la than ani mai ka ani abula mi che kan zot le ha ngai ming coming to dal om pui ani abula mi hi mi lo shet coming emily chan the boy ani tun conference tan han court 13 ne quarter po kan pan thar po kan peacock thar po kan moi do le be abula mi she be ha ming chula lompui lompui kan ya nun pui tuna kha khang khazong kha kan kom tuna han Tura Branch ten hlawhtling cha kom na hun toite kan lo ne don ne kabula han palu pa jon na chan cha oma ani hi biala assistant secretary ani a inron khen ka him kan tluang khop mai hei dar som pani khan karon thlenga dar nga lesson ve khan karon chwa kan rinain karon thleng ma ani in branch member zat hi som thum kan nia tuna hian pasari karon Palai ni conference turin in pa cha na tle ma jong kan hei kan bei ve na sa khop mai sathi thun te kan siam kan zuara karon kan la turin hla te kan zira ni zan pon dar som vel thleng hla kan zira ni bei ve na sa khop ani bial obi anga soidut le ma jong te ni obi ang chuan soitur chu kan elo ma se branch sang zong in hei kan lom khop mai Guwahati hi enganga tlai pon on thlengila hei khono tin min lo muak thina ma sa po khan dar thum vel thleng min lo men puya kan lom thei khop ma hei kan thlen na po hi anwa mani hi dona na hello in
wal te chu thazwal te nan thleng yan pahnih dangan lo mani